ole ka chanela kalo lom le ve ka cheu tuntuma chuanin 18 again ti part 4 na kan clear ho don ani part masalam la clear lo tan description a link ta ani boke episode in channa chuan diogchin chuan miss ok chu abial nu ni tura lo thlem tum meka chuti lai chuan in chunglama uyangin da chu ka fop lai chu an huta da jung chuan lam songin maya bank ta chuai mai ti chuan kal sam ta hala miss ok po chuan a fopa che dan mu chuan lung oi lo hle in diogchin po chu anar le pha ta ani uyang chuan zui ngalin pona chuan chi hun chuan da chung chu motora phurin in lama chuan a hruai ta a uyang pona la zui vezel uyang chuan a pasal de yung nge yani ti chu hrilatum tak tak to ani a soi man chep te in chi hun chuan a lo nam sona da chung chu ti boi to lo turin a hril ngal bok chi hun chuan a bial nu ani thu soin da chung chu a hruai ta a chumi nu chuan uyang chuan da chung chu biak tum thin ma se da jung chuan a lai thlak sak du ngai ta lo ani tlai khat chu chi hun chuan da jung chu in hmu poya som le in a du tak tak thu chu a hril ta a ma se da jung chuan a thei lo thu a lo hril ji hun pon a pasal hlui ala hmangai em wanga ni ti po hre thiamin a kal tir ta a uyang chuan da jung in lampana a ho mek chu hmu in a pasal de yung ang zok chuan a kol ta a uyang chuan hmu a du thu hrilin ma se da chung chuan a lo hnar ani har satna a to lai poa a kianga om ngai lo thu a lo hrila de yung ero chuan a om ring thin thu soi ma se da chung chuan a thu soi engma chu a oi sak du lo lakina chuan a fanu shia na to na lam chu panin shia chu dor poisa ruwa an lo pu meka da chung chuan a fanu chu ru ru ani lo thu va hrilin an thiam lo ani chuan a ru le vek tu thu chu a hril ta a shia hian high school kal chunga na a tho chan chu makeup artist ni adu wang ni in poisa amamo wanga de hetia na lo thok thin ti hi da chung chuan a hrabe chau bok ral khata tang chuan an nu fa a lo in hial chu uyang chuan hmu in a fanu shia chuan makeup artist ni a chak tak zet ani ti chu a hre thiam ta boka atuka chuan da chung chu TV station lama kal le in director chuan yumi chu aru kin kha alo lak sakti chu muta a chu vele chu pa chu be ngalin athil ti chu midang hriatir to veka ma se chu pa chu an tho nge lo konga mak pe tu beralo ni awang chuan da chung hun chu a thim pha vio mai yumi po chuan soi chuak lo ma se da chung in a thlawanga ho chu lom hle in alo ngei ruk thina wang te chuan a in thiam lo ta vio mai ani thil thleng awanga da chung ril runwam lo taka konga akal lai chuan phone call adong le ta a pasal bok alo ni mu adu thu alo hrin le chuan a omna zot ta a chu vele a pasal chu a hnunga lo langin da chung hnung laman hoi chia tia chuan uyang lo ding reng chu hmuta a ti chuan uyang chuan a pasal de yung nge yani thu chu a hril ta ma se da chung ero chuan a lo oi sak lo na sa chutianga no panchar le tu theina thuru ko om chu a ring lo ani ti chuan ti boi to lo tur le a fa te po hlat to turin ti ta a da chung chuan uyang thu soi chu oi chia lo ma se dil chut na hlir chuan a khata office computer a chuan chu tiang no pan le theina product te chu alo om mial takin ti na song nge ani sia le ji ho te chu school a lo thu donin sia chuan a passbook chu a phorta a account na paisa zong chu atet lai atanga adu zong ati thainan apan lo khol sak char alo ni uyang in passbook chu alo pe ni in sia in atet lai atanga apan mahun angai tua zia hriatin apa chu angai zol pha hle a chuna chuan uyang chuan anu pui nu chu kong laka tokin athil khai lai chu khai sakta a bas thleng chuan vatla in a ho ma chuan a ril jam lo nan red bean bread chu leisakin a thla ta a anu in sangan ei chiat chuan mana afpa de yung chu a hre chuak zok mai
tu nang chia hian a ho tur thlain a chang ei lai yang chia chu alo lei sak to bok lung che taka chang chu ein de yong chuan anu chu po na tangin alo thli reng bok ani da chung po thali te me mai TV station a tho nu chuan a ngeta thok tur an ti fel hut chu alo thleng ta a an singa pakhat chu an mang tha angai don ta ani director chuan a chuak tur ming chu aron soita da chung ming ngei mai chu aron soita ani da chung chu trapin sum ti hria takin engkim awanga alom thu chu soin company chu a chua san ngai ta ani yomi chuan da chung chua chan bulpui ber chu a thlawanga hawang vekani ti po a hrethiam ve ngala director pon da chung chu atirin hovio ma se a thatna in alo hne to em awang chuan da chung chuak tur chu alo thin rim ve hle bok director chuan thil dik lo takan ti awanga a thin rim thu chu lo shilin alung oi lo thu chu a shil ta chiam mai ani zana chuan sia chu in lampana a ho mek lain mei che sir lai chen khat chuan an lo ti buaya ma se sia chuan kut thaka lo hnoi lak ma se mi pa an rom lang ve le a anin hia lai chuan ji ho chuan ron tlo thuta chur mai te chuan tlan che ngalin le lam ho pon an ve ngal ja sung te chen ho chuan sia te pahni lo tlan chia chu mu in thil om zia chu a hrethiam hala chung ho chu lo ti dingin sia le ji ho te chu an lo chan ani te chuan sia te po an him pha ta a da chung po in lama a ho ma chuan phekhok dora chuan kalin ta chuan a ma a phekhok lo pe tu chu ji hun ni lovin uyong nge lo ni reng ti chu a shata a dor ma tu chuan shil zelin engkor ni tura a beina sa thin zia te voi tam taka hlo cham hnuwa a topa atin tak thu te mai ba ka a chan chin than khat te chu pa chuan a shil ti a hriat chuan da jing chuan ba ka ti kher mai ti chuan engkim om zia chu a hrethiam ta uyang chuan thu de ka soi ti hrethiamin a pasal de yung nge yani ti chu a hrethiam ta a ti chuan kol ngal vatin a ming tak de yung ti chuan a kauta a uyang po alo meng phok kher mai ti chuan an lo in hmu photo na thin bathlara nge mei chuan in hmu le in anin ngai thin zia te anin shil hnuwa do takin anin photo vong vonga chumi hnu chuan an nu pa chuanin a hma a an lo tiang chuan zan hun him om tak chu an hmang dum le ta a ji ho po chuan sia ne na an tet laia in tlan siak na a atel lai te chu alo en let le a ma se amak ti hle turin de yung mela hmu chuan a meng thok kher mai te chuan ani pon ring hel ve tang ta a sia nen po chuan pa ngai taka in ngai zong to in ma se sia chuan thuruk anga nei chu adu zoka ji ho chuan uyang chu arin hel dawa wang chuan sia adei ti po chu a hma a chuan a telang ngam ta chia lo ani da chung le de yung te po chu in zui ve zelin tum khat chu anin ngai zon thu diak jun le airin te chu shilin an va bol kwalta a airin te thian dun chuan da chung in de yung ani na dik tak ala shelo emoti in makan lo ti hle an chuan huwa da chung chuan va teksin kong in ki ma de yung an lo pui chen awang chuan lom thu ava shila ti chuan da chung pon a hre chuak to ti chu an hrethiam ve ta a da chung te pahnih chuan ni le nga dek nein zanria an ei dun bok hodo na chuan in ko in anin thlaliam ta a chumin hnu lok chuan sia le ji ho te po ron langin sia chuan ji ho ne na anin ngai zon thu chu aron shil ta a uyang chuan makalo ti hle ji ho ero chuan sia pa ani alorin hel to awang chuan nuam alo ti chia lo ani nakina chuan uyang chu tu emo hian aron phone a alak rol chuan an nga tong thom hria in a hoilet nga la ji ho kha alo ni reng mai uyang chuan ji ho pon ani na tik tak chu aman chuak ti a hrethiam hala a chan chu ji ho hian uyang ni lovin de yong zok biak tuma phone ani ma se a phone nei tu ero uyang ani dai thung te chuan uyang chuan thil engkim chu a hril ve ta ani atuka chuan basketball coach chuan uyang le siu te chu bia in finala an chakani phot chuan Hankook University in an pahniya la kan du thu chu an ron shila siu chu alo lom kher mai
uyang ero chuan tiang ang chia hun tha a dei laia da chung na than zawk lai kha hre chuakin khatiang dun huna khan om le mek ti chu a hre thiam hala university chu kalzam thai ani velo ti po a hre thiam hal bok siu chuan a pa phone in university a alu thei thu le final chu ron en ngei tur chuan som ta a ral khata tangin uyang chuan lo changin du viau ma se akal thei lo thuina lo changa chu chuan siu po atilung hnur hle ani chumi san chon chi hun chuan da chung lo hmu in a unau pa chet sual dan le a pasal chu a zon reng thin thu chu a hrilta a ti chuan hun kal to alo langa ji hu na unau pa thi zan kha alo langa hemi zan hi Christmas zan ani nge nge a unau pa chu anu poinain in chenin a fanu chu ama ina in kola anu poina fanu chu fa ang poa en du ngai lo awang chuan aril ru ana hle ani motor khala in laman pan mek lai chuan thok le khata motor pakhat chuan an chuana chu aron suta chur mai motor dangpo chu ron in suzom ve ngalin chung singa chuan de yung po alo tel ve reng ani de yung chuan motor kang hlua chunga mishingan omti chu hmuin afanu chu avapom chuak tanghala apa chu chantura kala tum le lai takin motor chu apuak ta ti chuan athita ani chumi hnu chuan chi hun chuan afanu lo tran pui tu chu zong ta zelin tuna chuan da chung pasal nge ani ti a hre chuak to a ama nge in hua lom thu shil nge chu alo tum thin ani basketball final ma chi azana niya uyang chuan basketball chu a khel nge khel lowang ti chu a boy hle a da chung nen chuan soidunin anril ru alo ha hle ani anina taka chuan da chung chuan a pasal chu kalsana du box silo ahmalam kong dal tu ni adu box silo chu ti ngai na shelovina chapa uyong pon atlai ro lai nuna le tle alo wish kher kha in chir hle in basketball court ta chuan mel ngai nei le le tumin alo bei le ngata mase kom ro te chiam sulo beidong tak chuan ani po chap pur to mai ani ke chuan in khel ni chu alo thleng ta a uyang chuan ma ati ang bokin in khel ai chuan da chung chu thlang zokin da chung po chuan ma ang bokin ahmalam huna ti chele ta a angaya mase uyang chuan a thiam lo ani lo thu lo shila basketball a chak ai chuan ka fanu in apa ti ya aron tong masak ber ta khan ka in chuangin ka hlim dai zo ka sin te in da chung chu a shila chungkwa chu pum khatani angin an om ho reng tur thu chu a shilta a chu thu a soilai mek chuan mak tak main uyang ni to loven de yong mel tak zok chu aron nei let le ta ti chuan da chung nen chuan mangai taken an in fob le ta vong vonga siu te po chuan final chu lo khel mekin a chak lo zo ka an lo chang meka siu chuan a pa in a in khel lai chu hu ve se ti hle in mi poilam chu a mel kwal renga chu ti lai chuan o hriat chan nge mei chuan aron auta aden chuan a pa nge mei chu aron lang ta a apa ina in khele an ti a hriat rol chuan in rin tok na po a pek pha sota a thian ten hena chuan apa mit hnuwa chak nge ya du thu chu a hrilta a chu vele ja sung pon a voi khatna na pa chuan a in khele lo en ve rengani ti a hriat chuan a lom hle a ti chuan in khel chuan tram le ta a si u le apol te chu a ma aya in rin tok na nein an ron khel thata hle a ti chuan a topa a chak zo kan ni ta ani in khel zo chuan si u chuan a pa chu va ko in de yung pon chian ang nilovin a fa chu a kwa le thei ta siya chu a ma sa na lo tu te nen bok chuan lo in ti boy le in pakhat nu zok chu a pa in ron chana siya chu chantu nei ve lo ang maya tlom mel taka om lai chuan apa de yung chu aron lang le ta hlol mai afanu thlawang chu ron hawin chung hong hne na chuan afanu an lo ti boy wanga ngai dam til turin ti ta a an boy na an ching fel hnu chuan de yung te pa fa chu in bia in siya chuan ngai thei thin sia shilin met tuita zoi chuan an in kwata ani da chung in director pakhat me se thla ala ruk sakwanga aman lai chu aron dar le ta fak maya mi de chuan a thil ti awang chuan huai sen ti hle in an faklom hle a
rampuma chuan fence po anga le ta hle chumi hnu chuan company pakhatin ron somin a hnangai po chu a hmulet le theita ani da chung chuan video ti dar tu chu Yumi ani ti hrethiam halin a poichan chu a zota a Yumi chuan a chunga a sual thei hle lai po a thlawanga ho tang awang chuan a ti ve thei to ka ni thu lo hril ani Jihun po chuan a topa deyung chu a hmu theita a ti chuan ama ngein a lom thu chu a hril ve le ta bawk ti chuan deyung le a chhungkua te po in po tlang taka le in a topa deyung le da chung te pon a voi hni nan tiam tlate an ti ve le ta ti chuan chhung ko hlim tak nei in a movie po a top ta ka video clip tu song te in zavai chunga ka loma video dot le kan in hule theu don ania